Lalpa Damna Official Audiobook Mizo tawnga chhiar chhuahna Record-na hmun Hnam tin damna Galili hmun Eden Thar Aizawl Mizoram Tuna lehkhabu ka rawn chhiar chhuah tur hi Lalpa Damna Official YouTube channel ah leh Lalpa Damna website lalpadamna dot com ah te ngaihthlak leh download theihin a awm dawn a. Ngaithlatuten audio upload thar apiang in lo hriat zung zung theih nan lo subscribe ula, notification bell ah hian min lo hmeh sak dawn nia. Lo chhuk rawh, harhna hnuhnung, ziaktu Rengpuii, chhiartu Mapuia. Lo chhuk rawh, bung sawm pahnihna, hlauhna atanga chhanchhuahna. Singngat khua, Manipur, Sangkhat zakua sawmkua. Dawi tak thin chu ka ni hrim hrim a, keimah chauh chuan thimah kal ka ngam thin lo. Ka pasal pawh ka tihbuai phah thin hle a, ka pianthar hnuah pawh chutianga dawi deuh mai nun chu ka nei tlat reng a, ka rilruin Pathian fa ka ni tawh sia, engati nge hetianga hlauhna ka la neih tlat le tiin Keimah leh keimah chu ka inzawt fo thin a. Hlauhna atanga chhanchhuahna thu sermon sawitu hi awm se ka ti thei hle a. Chuti taka ka beisei sermon sawitu chu an awm si lo. A ruk taka ka harsatna avang chuan ka nun chuan hrehawm a ti thei hle a. Ka thiante chuan chu ka harsatna chu min hriatthiampui lem lo. In hlau thin em? tia ka zawh hian Hlau lo, an ti mai a. Kei pawh chuan ka nun harsatna chu ka sawi lem bik lo va. Ka nun chuan a ruk tak chuan hlauhna atanga chhanchhuahna kawng chu a zawng ru reng thin a. Tawngtai te hi ka duh zing thin a. Ka tawngtai ve leh ka bulah ramhuai min la bo daih tur awm angin ka hre tlat thin a, ka buai thin hle a ni. Thim hnuaia ka kal phei chuan ka hlauhna chu a rawn nasa zual a, ka sir lehlam lehlam chu. Ka entawn zawk zawk thin. A va han hreawm tak em. Mi hnena sawi vak chi niin ka hre si lo. Hlauhna bawiah chuan ka tan tlat a ni. Pathian fa ka ni lo nge tia ka han inzawhin Pathian fa chu ka ni chiang a ni tih ka hre si a. Kum kua ka nih kum a chiang taka Pathian fa ka ni tih Thlarau Thianghlimin min hriattir chu hai rual a ni lo. Ka hre chiang a ni. Mahse hlauhna chuan min bawih bet tlat a, Pathian kawng chu zawh zel mah ila, a ruk te a nun hreawm tak chuan ka awm thin a ni. Hun a lo kal zel a, Pathianin keima tawkah min hmang chho zel a, tawngtai leh zaiin rawngbawlna ka nei chho ve zel a, mite malsawmna te pawh ka dawng nasa thin hle a, mahse ka nun chuan saltan rukna a nei tlat a, a buaithlak ka va ti thin tak em. A hnuah phei chuan mi chem keng ka tawh te hian ka inveng ru tlat zel a, mi thi an awm leh thi ve mai turah ka inngai a. Damlo tawngtai tura min koin damlo na tak te an nih phei chuan kei pawh damlo natna tha lo tak a ru ka nei niin ka inhria a. Ka taksa a nat hlekin cancer ni tur riaka inngaihna ka nei zel a, ka lungphu te arangin thi mai tur ni tein ka inhre thin, a va han hreawm tak em. Pasal ka neih hnuah phei chuan ka pasal chuan Cancer ni tak tak la chuan i taksa khawl hrang hrang hi cancer a ni vek tawh ang a, i dam tawh lo bawk ang min ti thin a, a va han hreawm tak em. Chu hlauhna atanga min chhan chhuak thei chu tumah an awm si lo. Ka hlauhna avang chuan ka taksa, ka rilru chu a rawn chak lo tial tial a. Doctor te tihdam tur chi ka ni si lo. Ka mang ang chuan doctor pan thin mah ila, ka dam tak tak thei lo a ni. Hlauhna chuan min lo bawih bet hneh em a lo ni. Chutianga kum 20 vel lai mai hlauhna bawia ka tan hnu chuan kum sangkhat zakua sawmkua ah chuan Lalpan min chhan chhuak ta hlawl mai a. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau Thianghlim chuan hlauhna awm tirtu chu Setana a ni tih chiang takin ka thinlungah min rawn hriat tir a. Chu chu ka lo awih hmak a, Setana chu ka hau ta thin a. Hlauhna a lo awm a, thi mai tura inhriatna a lo awm ve leh nasa takin Pathian fa ka nih zia sawiin Setana chu Lal Isua hmingin kal bo turin ka ti a, ka hau ta chiam thin a. Chuta tang chuan Pathian chhanchhuahna ropui tak chu ka lo chang ta a ni. Hallelujah! Ka taksain a ngeih ta em em a, engmah ti hlei thei lo thin khan engkim ka lo ti thei ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tun hunah hian Pathian fate zingah hian keimah ang bawka Setana'n hlauhna bawia a tantir tlat an tam a ni tih ka hria a. Chuvang chuan Lalpan ziak tel ngei tura min duh angin ka rawn ziak ta a ni. Tuma hriatpui lem lova a ruka harsatna eng emaw tak hi mihring hian kan nei theuh a. Kan harsatna ruk chu a in ang a awm a, in ang lo a awm bawk a. Eng pawh ni se, a ruka i harsatna chingfel thei tur awm chhun chu Pathian chauh a ni tih ka hrilh duh che a ni. Tin, nangmah khan i lo fight, dodal, a ngai bawk a ni tih lo hre bawk turin Lalpan a duh che a. Inbawh beh tir tlat mai lova i lo fight tang tang chuan Lalpan a pui duh che a ni. Lalpa pui theih miah lova i fight lo a nih chuan a aia nasa zawkin Setana chuan a bawh bet ang che. Lal Isua hmingin thu pe la, kal bo turin thu pe rawh. A la kal bo lo a nih pawhin beidawng suh, Pathianin a chhan chhuak ngei ngei ang che. Pathian fa i nihzia kha inhrilh nawn reng la, hlim lui rawh. Harsatna nei lo angin awm lui tlat rawh. A ruka i buaina harsatna chu bih suh, en suh. Lal Isua Krista chauh en lui tlat rawh. Lalpan a pui ang che. Hetiang hian ka awm reng lovang tih thinlung pu lui tlat rawh. Lalpan a chhan chhuak ngei ngei ang che. Aw le, keimah anga hlauhna bawi atang teh u. Hei hi Lalpa hmingin ka hriat tir a che u. Hlauhna a lo awm ve leh Setana chu lo bei vak mai rawh u. Pathian fa ka nih hi Setan. Lal Isua hmingin kal bo turin thu ka pe a che. Kal bo nghal rawh. I duh duh a i sawisak theih ka ni lo. Pathian fa, Lal Isua thisena lei tawh ka nih hi. Ka hnenah hian chan reng i nei tawh lo tih ka hriat tir a che. Hlau turin, thi mai turin min rawn hriat tir tawh suh. Kal bo rawh. Ka thih pawhin, ka dam pawhin Lalpa ta ka ni tawh. I ta ka ni tawh lo. Hlauthawng dep dep a. Hrehawm taka min awm tirtu hi Satan, nangmah nge i ni tih ka man chiang lutuk che. Lal Isua chuan min ti dam a, nunna min pe a, thlamuanna min pe, lungawina min pe a ni. Nang erawh chuan lungawi lohna, natna, thihna, chauh ngawih ngawihna, hlauhna min pe a, ka hre chiang lutuk che. Kal bo rawh. Tho leh Lal Isua Krista hmingin thu ka pe a che. Kal bo nghal rawh. Lalpa Pathian chu i hneh thei lo reng reng, kal bo rawh tiin Setana chu i theih pa tawpin Lal Isua hmingin hau la, kal bo turin thu pe rawh. Tawngtai rawh. Lalpa, kei misual hi min tanpui rawh. Khawngaih takin he hlauhna atang hian min chhan chhuak rawh. Lalpa, nangmah lo chu belh tur ka nei lo. Nang lo chu min chhan chhuak thei tu mah an awm lo. Kalna tur dang ka nei lo, i hnenah ka lo kal e. Aw Lalpa Pathian, min chhan chhuak rawh. Chakna min pe rawh. Setana hneh thei turin min ti chak rawh. Setana beih dan tur min hrilh rawh. Finna min pe rawh, hriatthiamna min pe rawh. Ka nun zawng zawng hi i ta a ni. Lalpa, i ta chauh nih ka duh. I thu ang zelin ka chungah thleng rawh se. Lalpa, i tan tangkai turin min awm tir rawh. I lungawina ni zel turin Lalpa min hruai rawh, i ta ka ni e tiin tawngtai thin rawh. Vawi tam tak Setana chu i beih let a ngaih pawhin beidawng duh reng reng suh. Setana chu tlawmsan mai suh. I inhneh tir tur a ni lo. Rilru pau khauh takin awm tlat rawh. Setana chuan min tih hrehawm a, min tih lungngaih a, mite phak lova inhriatna min neih tirin kan dam chhunga thlaphang taka min awm tir a tum tlat a ni. Mahni chan tawka lungawina nei lo turin min thunun a tum tlat a. Pathian fate hlei hlei hi a tih chauh duh a chu kan ni. Kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang tih thu te. Johana bung 14 chang 27 Thlamuanna ka hnutchhiah a che u, keima thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi. In thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se tih Bible chang te hi Setana chuan min thup bo sak a tum tlat thin a ni. Chuvangin heng Bible chang te hi sawi fo va, mahni leh mahni inhrilh reng mai thin hi a tha a ni. Bible chang hrang hrang tawi te te hi ka sawi fo thin a, kalkawnga ka kal lai te, zana ka mu ka than harh te, thil ka tih lai tein ka sawi thin. Tin, Lalpa ka lawm e han tih mai te, Lalpa ka tan hian i va tha tak em tih te, Ka pa i va han ropui tak em? I fanu nih hi a nuam ka ti lutuk tih te, Ka pa tih tur a awm chuan min hrilh zel mai rawh tih te, a tam lutuk ka sawi seng lo. Heng te hi ka sawi fo thin a, a hluin ka nun min kaihruaitu atan an tangkai thin hle a ni. Ka hun zawng zawng chu Lalpan a nei vek thin. Chutianga kan awm tlat chuan Setanan kan hun te min ruksak thei thin lo a ni. A tha khawp mai, lo ching ve teh. A that zia leh hlut zia i hmu ngei ang. Setana hian Pathian fate hun hi min ruksak tumin tha thlah miah lovin a vir kual char char mai si a. Hun awl kan neih chuan a rawn chuh vat thin a. Kan hun min ruksak laklawh chuan min bum zui zel a, kan lo hre chhuak mai har thin si a. Nghet takin min lo man bet hman thin a, pawi tak a ni. Kan chhuah lehna tur chuanin beih vak a ngai tawh thin a, hun tam tak min paihsak thin. Hun hi a hlu em em a, kan ta a ni si lo va, kan duh duh a kan ta anga kan hman theih emaw kan lo ti mai thin hi zia lo tak a ni. Chutiang ngaihdan nei te chu Setanan an hun a ruksak nasa hle thin a, an hun zawng zawng te a then phei chu a chan zawh sak ta thin a ni. A tawpah anmahni chu tu hriatpui lovin harsatna chuan a tlak buak ta thin a, a va pawi em? Unau duh tak te u, kan hun hlu tak hi Setana ruk mai mai i phal hauh lovang u. Kan hun hi a hlu em em si a, hun eng chen nge kan neih kan hre si lo. Ni tin mai hian ka hun hi a hlu lutuk tih ka hriat avangin Lalpa tan eng nge vawiinah tangkaina ka neih thei ang? Lalpa lawmna tur eng nge ka tih thei ang? Ka pasal leh ka fate, ka mote, ka tute tan tangkaina eng nge ka neih thei ang? Mite tan tangkaina eng nge ka nei ang tih ka ngaihtuah thin a. Chu chuan Lalpa tan leh ka chhungte tan leh midangte tan malsawmna thlentuah min lo siam thin a. Setanan ka hun min ruksak theih loh phah thin bawk a ni. Setanan i hun a ruksak che a, i lo dawih zep a, hlauhna nasa taka a phuar bet che a nih pawhin ka sawi tawh ang khan Setana chu bei la, Lalpa chakna in bei zel la, Lalpan a chhan chhuak ang che. Tichuan i hun chu Setanan a ruksak loh nan che hmang khat rawh. Jakob-a Bungli chang sarih leh chang riatah chuan, Chutichuan Pathian thu thuin awm rawh u, amah erawh chu Diabola do dal rawh u, tichuan a tlan bosan ang che u. Pathian hnaih rawh u, tichuan a nin a hnaih ang che u. Misualte u, in kutte silfai rawh u. Rilru bul bal nei lote u, in thinlung tithianghlim rawh u. Rilru bul bal nei lovin awm lo ula, Pathian hnaih reng rawh u. Setana chu do dal ula, a tlan bosan ang che u. Hlauhna atang chuan chhanchhuahin in awm ang. Setana do dal zel tura chakna leh finna Lalpan pe che rawh se. Amen.